All Israel Radio Station Menashe Program hun a ni leh tawh e. Vawiin March ni sawmni a ni a, vawiin chu thla thar Rosh Chodesh pawh a ni a, chuan news chu kan sawi a tunah. A hmasa berin vawiin chu good news sawina tur a hmasa ber a awm lo va, chuvang chuan vangdawi thla takin niminah Shabbat nia sipai tha pakhat kan chan leh tawh e. Chu chu amah hi Major a ni a, Reserve Duty a Major a ni a, a hming chu Amishar Ben David an ti a, kum 43 a ni tawh a, amah hi Eli khua atangin a ni. Eli khua atangin tun an mi tun tun kum ralah hian an thihniam tawh em em a ni. Amah hi a pariatna a ni tawh anmahni khua atangin. Mi tha lutuk a ni a. Hei ambulance a pawh driver a nia chuan an khua ta tur hian a tang nasa lutuk a nia. An khuaah hian eng nge hnathawk pawimawh deuh deuh a nei ni awm e. Chu chu an duty na ah khan Musalman ho an lo changin ama leh sapai te kha an lo kap nasa an ti. Amah chiah a thi a, a dang pawh mi pali vel chu an liam a ni mahse serious em in an liam lo an ti. Shabbat nia hei. Musalman terrorist ho in Homs an tih khua bulah sipai ho duty na ah hian bomb in an vawm a, bomb a puak a sipai pasarih an liam nasa an ti. A thi em em chawm lo va. Chuan sipai ho operation duty tih na in hei Islamic Jihad an tih te terrorist group te an hruaipa senior deuh pakhat Mohammad Salabi an tih chu an kap lum ta a nih chu a tha e. Mah hi ama khutah hian Juda ho tam tawk an thi tawh an ti. Misual deuh a ni. Hetiang an inkap lai takin building pakhat terrorist ho in inthuk run a ni a tih an hriat hnungah sipai ho in thlawhna an ko va, thlawhna rawn kalin building chu a kap a, bomb in a kap a, a tlu a. Sipai ho in a building tluk hnungah chuan Hamas terrorist ho kha a luang kha lak turin an kal khan naupang pakhat hmeichhia a tah ri an hria. Building chung atangah khan a building tlu tawh chungah khan chuan sipai ho pawh hmanhmawh deuhin an silai an dahin naupang nu chu kaih chhuak an tum a, lak chhuak an tum a, an buai nasa lai tak khan hmun hran atangin Musalman ho in terrorist ho an hmuhin an kap a. Chuan anmahni Chuan tank ho an kovin tank ho khan tuna anmahni rawn kap ho kha an buaipui a, an buaipui laiin anmahniin building tlu tawh nu chhung kha an lutin chuan naupang nu chu an zu kai chhuak a ni. A dam a ni, a buai lo engmah natna kan ral mite tikhawp chuan kan hmangaih a, chuan mahni kai chhuak kan tum lai pawn anmahniin thah turin min rawn kap zel a ni. Chu chu keimahni awm dan a ni. Chuan niminah Hamas ho in news in an rawn chhuah in ralman ho, Juda ho ralman ho mi pasarih an thi tawh a, chu chu Israeli sipai ho silai mu a thi a ni tiin an sawi ta daih mai a ni. Chu chu Israel government in kan pawm miah lo. Kan ralman ho hmuh turin kap kap tur kan tun thleng a pakhat mah pawh kan la hmu lo an ti a ni. Chu chu mipui ho inkarah saruh a rawn theh lut a nih chu. Left wing leh right wing ho in indona tur khan saruh an theh lut a nih chu. Theh lut an tum a ni zawk ti mai ang. Niminah vawiin zingkarah news a rawn chuangin niminah indonaah terrorist ho mi 13 an that a. Tunah khan Evan Ezer-in a rawn eng loin news in 30 aiin chuang a ni tawh a ni, 30 chaw a ni tawh lova 30 leh tih an that tih kha a rawn lang a. Chu a tha hemi zingah chuan hei nimina kan Juda officer thattute Major Amishar Ben David leh ama sipaite lo ambush te kha pawh kha anmahni pawh kha an that vek ta an ti. A tha e, a lawmawm. Chu zawhin hei Shomron-ah hian Mosolman te khua pakhat A an khaw kalna kawng kha Juda hovin Afghana an ti a, protest an ti a, an khaw kalna kawngah khan Afghana protest an tiin mi tumah chhuak thei lo lut thei lo turin an ti a, an thut phah tawp a ni. A chhan chu terrorist vawi engzah nge mi an kapin chu chuan motor in hemi khuah khan an tlan lut zel a ni. Hemi khuah chuan Juda ho lut awih lo a ni, sipai ho pawh lut thei lo a ni. Hemi khuaah khan an inthuk ru nasa, an tlan lut nasa. Chu chu a kawng chu nuam deuhin engmah sipai ho duty te pawh awm loh kha a mite kha thinrimin an zu kalin hemi kawngah chuan Musalman ho lut thei lo chhuak thei lo turin mipui khan an dang a nih chu. Chuan hetiang an dang khan Musalman ho khan an complain a chuan police ho border security ho BSF ho an rawn kalin kan Juda te sipai ho an rawn kalin hetia englo Afghana ti ho kha an vel ta daih mawle. Hetia chhuak tawh ro tia zawi te han chhuah tir loin an vel tawp tawp a chuan a then chu video camera in an lo la a ni awm e. Chuan Border Security an officer pakhat tunah hian an ban tir tawh a ni. Amah kha a tang nasa bik a, mi kha a duh duh kha vel tawp tawp mai, an hnek tawp tawp mai a ni. Chu chu tunah hian Government in i thil tih dan a dik lo tiin an ban tir ta a ni mai a ni. A mi hetia Hafgana ti ho pawh chu a Juda nunna chhan chhuakna tura tang ho an ni si. Anmahni vel ho chu Juda ho an ni ve si a mak asin. Chuan tunah hian Report a rawn chhuah dan hian kan hriat sa a ni a, khawvel hian pawn an hre ni an hre ni mahse a hre lo angin an awm a, Hamas ho atangin report a rawn hre dan chuan keimahniin ceasefire pawh kan duh lo, kan duh kan dir pawh kan dir lo, keimahni duh chu ram zawng zawng tihbuai vek a khawvel pumpui Israel do tura an rawn khawvel pumpuiin Israel an rawn dona tura buaina siam kan tum a ni tiin an sawi. Chu chu a rawn chiang ta a ni tunah chuan chu chu engtik laiah pawh an tum a ni a, mahse khawvelin an an pawm dan khawvel ngaihdan a ni lovang tih loh vang khan e ni lo e keimahni chu hetiang state hu duh kan lawm keimahni chu independent tih khan an sawi tumah chuan chu an sawi tawh lo tu chiang deuhin a sawi ta. Keimahni duh chu maw A Israel ho hi han cho nasa nasa deuh a han cho tur. Anmahniin keimahni civilian ho tam tawk an thah tur chuan khawvel pumpuiin Israel an do tur chu chu kan duh a ni. Chuvang chuan ceasefire tih te chu kan ngaisang lo an ti tawp mai. A lawmawm e, thu dik vawi khat an rawn sawi a ni Hamas ho ve khat vawi khat chiah an rawn sawi a ni. Chuan vawiin zingkarah pawh Keimahni sipai ho leh thlawhna ho vin Hizbullah ho compound nasa deuh vin an an do an ti Lebanon ah. Chu chu mana ka sawi tawh kha Israel government in UNO hnenah tun thla ni 15 thlengah hian an nghak dawn a, tun thla ni 15 thlengah hian khawvelin Hizbullah ho hi an ban tir loh chuan an thil tih hi Israel government in kan sipai ho Lebanon ah a lut ang a, Hizbullah ho kan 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 thai bo tawp dawn an ti. Israel government chuan Beirut thlengah hian kan lut dawn, Beirut pawh kan la tawp mai dawn a pawi kan ti lo an ti. Beirut chu Lebanon capital a ni a. Tah he pawhin Hizbullah ho an tam lutuk a ni. Chuan report nuihzathlak deuh pakhat a awm a, tunlai hi America hovin Gaza mipui ei tur in tur hi thlawhna in an rawn paih thla a ni. Gaza ramah hian. Chu chu mipui ho hi an hrilh hmasa a, khawiah nge an rawn paih dawn tih kha mipui ho khan an lo nghak a. Mipui ho kha an tui lutuk kha thlawhna atang eh an rawn paih thlak a, carton lian pui pui thing carton thing a siam. Chu chu parachute a hetiang zawi te te lo chhuk tur a awm kha. Anmahni khan an lo nghak in hetiang lo man an tum a ni. Mi panga an thi ta daih mai a ni, hetiang a det lum tawp mai a ni maw? At pawh hi chu chu khai awk pakhat a kg 670 kha hetiang a khut a man an tum a ni. Amah kha Superman angin an lo inngai ni ang chu mawle. Super Gaza kha ni mai ni mah kha. Super Arab a ni dawn in a lo inngai a. Mi panga an thih phah a, chuvah chuan tunah hian America government eheu Mi kan that nem lutuk dawn a ni nakin an ti a, chu chu ti tawh lo tur tunah hian lawng a hlir rawn dah tur an ti a, tunah hian Gaza ah hian a lawng ho an innghatna tur sea port an siam dawn a ni, temporary in siam rawh u, in duh duh siam rawh u, pawi kan ti lo, keimahni ram atangin chhuak vek rawh u, chu chu ni mai kan duh ber chu. Nimin pek khan Friday ni ah khan hei Chief Rabbi, Sephardi Chief Rabbi Harav Yosef Yitzhak hian thil pakhat a sawi a, a thusawi kha mi duh dan a ni lo deuh a ni maw? Tunah hian Government hian ral hi a rawn serious tak tak chuan Yeshiva zir ho, Bible School a zir ho, sipai nau thala ho zawng zawng pawh sipai training pek tur, sipai a lak tur tiin Government hian plan hi an ngaihtuah a ni. A awm pawh la awm lo mahse an ngaihtuah chauh a la ni a. Chuan Chief Rabbi Harav Yosef Yitzhak nen hetiang thu hi a sawi a ni, Yeshiva student ho chu in khawih tur an ni lo, sipai a lut tura lak tur a ni lo. Hete Yeshiva student zawng zawng sipai a lak tur tiin. Dan in rawn siam ngei ngei chuan kan chhuak vek a ni, Israel ram kan kalsan ang a ti tawpin a sawi a ni. Kha kha mipui ngaihdan a ni miah lo a ni. Kei pawh ka pawm lo e a thusawi chu a dik lo a chhan chu ralah chuan ral taka takah chuan tumah Lal David hun laiah pawh ral awm chuan tumah lehkha zirin Yeshiva thu a awm lo. Milchemet mitzvah tih chu a ram venna tura ral do tih chu mitzvah a ni a. Chu chu mi zawng zawng ral do thei ta phawt chhuah ngai a ni. Chuvang chuan Rav Yosef Yitzhak chu Rav Yosef Yitzhak chu Rav Rav Yitzhak Yosef zawk a ni. Rav Avadia Yosef, hmanlai Chief Rabbi pa a fapa a ni a, tunah hian amah hi Sephardi Chief Rabbi a ni. A thusawi chu tunah hian mi tam tawk an thinrim a ni. A dik lo deuhin an hria a ni kei pawh. Ama ka sawiselna ni lo a ni mahse a thusawi kha A dik vakin ka hre lo. A ram buaia ram kalsan tih kha chu chu a dik lo a ni. Juda ho ta tur chuan. Chuan tlemin international news ah a lawm awm e. Qatar atangin news kan hriat danin Qatar a awm Hamas hruaitu ho zawng zawng hi Qatar hi tunah hian chhuak tawh rawh u tiin an rawn sawi. Chhuak tawh rawh u tunah hian nangmahni kan veng zo tawh dawn lo. Israel government in Mossad ho an rawn tir ngei ngei chuan nangmahni chauh ni lo keimahni mi pawh a thih phah dawn chuvang chuan chhuak tawh rawh u tiin an nawr chhuak tawh an ti. Chuan South America ramah Peru, Peru te hi maw eng tik lai pawh Israel nen inbe thei an ni a, an mi ho Peru te pawh Israel rama tunah hian an tam lutuk tawh a ni. Peru ramah niminah khan Peru CID hovin Iran atangin Mosolman pahnih an man a ni. Iran mi a ni. Engati nge tih anmahni khan Peru rama awm Israel mi business ti ho pakhat thikadar pakhat hi thah an tum a nih chu kidnap a thah turin an an lo chang a ni awm e. Chu chu CID ho in an lo hria in an zu man ta a nih chu. Chuan America ah mak deuh news pakhat awm e. Mipa pakhat hian hmeichhia pakhat nen an inngaizawng a, a hmeichhia a ngaihzawng nu chu hmeithai a ni a, fanu pakhat nei tawh. Mahse, an ngaihzawng nu hmeichhe nu chuan a duh lo a nih chu. A duh lova chuvang chuan a thin a rimin amah leh a hrianpa hian hemi nu inah chuan a rukin zanah an kalin sapai pakhat an man a, chu chu a inchungah khan a fanu ei turin an zan laiah an dah lut a nih chu. Tukverh atangin phuba lak an tum a ni. An van a e thai. Chuan an tih lai tak saphai lian pui pakhat khawi atangin an rawn lak hre lo. An rawn ken lai tak khan an an veng a mi an lo hmuhin chuan police an kovin police nen an man ta a ni. Mak deuh a ni hemi news chu maw. Chutiang bawk chuan Thailand ah Bangkok ah Niminah airport in India mi vai ho mi paruk airport ah an man a ni. Engati nge? An parukin suitcase lian pui pui an rawn keng a airport a India kal turin. Police ho khan an ring danin suitcase ho zawng zawng kha an la pheiin an check khan a chhungah khan enge an lo awm. Ransa a dam lai thi lo. Thailand ram atangin India rama ruk an lo tum a nih chu. Zawng mak deuh deuh India rama awm lo Thailand rama chiah awm te kha a chungah khan an lo engzah nge an lo awm kha 77 an lo awm a ni. Khai aw India khan zawng kha a tam lo a ni ang maw? Zawng kha a a a tlem lutuk tawh a tih a tihpunna turin an ken beh tum a ni ang chu ka ni mak tak a ni. India ramah nimin an news mak deuh deuh a awm e. Hei Vaite mi drawing thiam pakhat painter pakhat hi maw a accident a train railway station bulah a accident a a khut te pahnih hi rail train in a eng lova a a rap a ti mai ang a a khut kha an tan ta daih mai a ni. Chu chu a mak asin Delhi ah nimin piah khan doctor ho in Donation an dawng a, nu pakhat amah chu che thei tawh lo, a taksa eh brain dead, brain dead tih chu a thluak thi tawh, stroke a nei a, amah nu khan a thih dawnah khan ka thih nungah hian ka taksa zawng zawng ka khut te ka ke te ka kawt chhung te zawng zawng hi donation in mi zawh mi tanpuina tun ka pe duh tiin a ziak a, chuvang chuan a thi tawh a, a thih nungah khan a khut kha a pahnih nih khan An la in tuna a khut bo pa chu an operation in darkar riat an operation a khut kha an an belh chak a. Chu chu a hlawhtling a, an mat a mang thei dawn a ni. Khawvela vawi khatna a ni hetiangin thil an tih. A thlalak pawh a nuihzat thlak amah chu vai hang deuh a ni a, a khut chu hmeichhe khut a ni a, heti atangin a khut chu hmeichhia khut a mang dawn a nih chu. Mahse tunah chuan a khut kha a la tha deuhin a la che thei lo a, thlali thla nga vel tha deuhin zawi te te hian heti hian a rawn mang thei ang an ti. A mak a ni maw? A vawi khat hriatna a ni. Arm transplant, hand transplant an ti tawp mai a ni. Bhopal khuaah niminah party a awm a, chuan party ah chuan tlangval pakhat tlangval ti mai hian amah hi nupui pawh nei tawh a ni a, fa pawh pakhat nei tawh, amah pawh kha lam tui lutuk a lam kha hmeichhe ho te pawh an lam khan a u pa kha a thin a rim in nangmah eng nge hetiang tah hian chhungkaw nupui pawh nei tawh engmaw nei tawh tiin lam suh hetiang nangmah hetiang a lam tur i ni tawh lo tih khan a zu hau tha a hau ni suh a awm e mahse pawi ti lo a lam a lam tho kha a u kha zu kalin a music kha han off a nih chu. Chuan lam suh mi henia thalai te zinga lam tur i ni tawh lo nangmah chhungkaw nei tawh i ni, nupui pawh nei tawh, fa pawh nei tawh a ni tiin a hau a nih chu. A thin a rimin hrepui a laiin a upa chu a that tawp mai a ni. A thatin chuan a thah nungah khan a tlan chhe ta, a tlan a thing hnuaiah ramhnuaiah an inthup ru ta a. Chuan a naktukah khan police ho zu kalin ramhnuaiah khan an zu zawngin an zu man ta a nih chu. Khai aw, tunlai hmangaihna hi chu awm tawh lo e, khai unau in hmangaihna tih pawh a awm tawh miah lo a ni. Chuan a tawpna turin West Bengal ah hian thingtlang khuaah hian sports inkhelh an tuipui em em pakhat a awm a, enge chu chu ar chal kan ti dawn emi? Ar pa. An keh hian chem Chem ang hi te reuh te hriam deuh deuh. Tuna mul metna blade ang hi an tha deuhin an tawn a, chuan an insual tir a, pawisa tam tawk tawk an insual tir a ni. Niminah mipa pakhat pawh ama pawh ar a rawn keng a, amah pawh a nghak ama ar kha insual ta tel tur a nghak a hetiang thut laiin hemi ar pakhat a hetiang a neitu pa'n a rawn hruai kha thaw leh khatin a rawn zuangin ama ar aman a mal chunga dah ar kha A rawn attack a nih chu. A rawn attack na khan a ar ho pawhin hetian a ke ah khan hetian mi englo han a chem hman dan khan thiam vek tawh a ni awm e. Chuan ama ar kha hetian a ke khan a rawn a at ta khan a at sual a a neitu pa ke a at ta a nih chu. A tan lo chauh an ti. Chuan damdawiin an hruai ni mahse an chhan chhuak hman tawh lo. A thi chhuak nasa lutukin a neitu pa chu a thi ta daih mai a ni. A makasin a lawk lo zia zia chu. Chu chu vawiina news a ni a. Tin, sawisawl awm chuan Pathian mi ngaidam chu sawi fuh awm chuan kan unaute ral do te zawng zawng Manipur a awm, Moreh a awm, Burma a awm, Mizoram a awm, Bangladesh a awm chuan Israel ram a awm te zawng zawng kan unaute zawng zawng dam taka an ral do na atangin an rawn kir leh leh an ral do chu an hneh ngei ngei na turin Pathianin vawiina kan thil tih zawng zawng chu min lo thlansak rawh se.